Awle milo ngaithla turin zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, i lo dam that ngei ka beisei a, in phone lamah te bacteria a awm loh hram ka beisei. Story ngaihthlak tur kan lo nei ve leh ta a, ngaihthlak zawh lamah ngaihnawm kan tih zawng a ni leh ni loh te kan lo sawi leh dawn nia aw. Ti hi chuan kan che sual tawh si a, chuvangin a rang thei ang bera inneih zai kan rel vat a ngai dawn a nih hi. Rintluanga chuan lungngai reng reng suh a rang thei ang berin engkim ka ruahman fel vek dawn nia, mahse tiang hian kan che sual tawh si a. Biakinn chu kan hawng thei loh tawh lo phawt a, chuvang chuan a rang thei ang ber a, kan inruk mai a ngai dawn a ni. Mahse, han inneih pawh hi ka phuhu phurh deuhna chu kan chhungkua khawsak phung hi a haw lam ve ang reng bawk si a, nangni chhungkua khawsak phung nen chuan a inthlau dawn si a, nuam i ti lo ang a, reilo te ah hian Min hawsan hi i tum leh ut ut mai ang tih te ka hlau ve deuh va. A, chutiang lamah te chuan hlauhthawn tur a awm hleinem, engtiang vakin nge keini pawh kan khawsak a, engtiang vakin nge nangni chhungkua pawh in khawsak chuan bik a ho lutuk khawsak dan pangngai Mizo khawsak dan bakin keini pawh kan khawsu lo a, nangni pawh chutiang bakin in khawsa bik dawn a mi? Rintluanga chuan ni ve tho mai, nia engpawh ni se. Kan ngaihtuah dawn nia, a rang thei ang berin rem kan ruat ang a, thil pawimawh hmasa chu ka khum siam that a ngai a, chu chu kan lo siam tha phawt ang a. Chumi ka siam that ve leh chuan keimah lamah chuan harsatna a awm tawh lo a ni mai, kan inrulh kan inla thei a ni mai alawm a ti a. Yma hla kan zir a, yma zaipawl hla kan zir a, kan hla zir bang kan thiannu te inah tiang chuan chance kan nei ve a, tum lo deuhin kan che sual ta si a. Laldawngzeli ka ni a. Dawngi tih chu miten min koh dan tlang lawn a ni a, chutia tum loh leh ngaihtuah loh deuha rintluang nen kan che sual ta thut mai chu rilru a nuam lo duh khawp mai a. Tichuan ani pawh chuan min thlah hawng a, thingpui rawn inkawi leh la kan ti a, mahse a ngawi rawh, a inthlahrun awm zan in chu thil eng emaw ni, thil sual lian tak mai kan ti bawk si a, i chhungte hmel hmuh pawh anmahni in hre kher lo mahse ka inthlahrung ru deuh tlat mai a tih tlat avang chuan kan inah pawh chuan rawn lut zui tawh lo a. Kei pawh chu Rintluang nasa ang deuh chuan ka chhungte kan hmuh chu chhungril ah engtin emaw ti tak mai hian inthlahrun rukna ka nei a, a hrehawmin a nuam lo duh khawp mai. Tichuan ka room lamah ka lut a, ka inthlak nghal a. Six month vawikhatna a ni bawk si nen ka awm dan chu ka khawr riau mai a, ka chhungka chuan ka awm dan atang chuan min hrethiam ang tih ka hlauh em avang chuan pawn lamah pawh chuan chhuak tawh loin ka room ah chuan ka tawm zui ta daih a. Nakin deuhah chuan ka nu ten thingpui lum turin min rawn ko a, thingpui erawh chu ka va lum sak a, tichuan thingpui lum zawh hnuah chuan ka room lamah chuan ka lut zui leh ta. Chutih rualin Rintluanga ringawt mai chu ka ngaihtuahnaah chuan a awm zui a, tichuan Rintluanga chu message a be lehin a rang thei ang bera kan inruk thuai thuai loh chuan naute ka pai a nih vaih chuan ka chhungte ka chunga an thinrim dawn a, bakah keimah tan pawh a zahthlak dawn a, nau pai hi. A, a dik tak chuan mipa tan ai chuan hmeichhe tan hian a paitu ka nia vangin a mualpho thlak leh zual a, chuvangin ruahmanna rawn siam thuai thuai la, khum pawh chu a remchan phei chuan naktukah te pawh siam nghal rum rum la, a tha ka va ti tak em? Ritluanga chuan, E, lungngai duh suh khatiang lamah kha chuan ka ngaihtuah khawp mai che a, i mualpho chu ka duh lo, i mualphona chu ka mualphona pawh a ni ve dawn tho alawm, a rawn ti a, min ti hlim khawp mai. Tichuan ngaihngam leh ngaihṭha tak chuan zan ka mu a, ka mumangah te chuan Rintluanga ringawt mai chu ka lo hmu. Tichuan Rintluanga nena kan chet sual thu chu ka nu leh ka pa ka chhungte bulah pawh chuan kei pawh chuan ka sawi ta bik chuang lo a. Tichuan hun a lo kal zel a, Rintluanga chuan ni thum a liam chuan khum a siam ṭhat tawh thu chu min hrilh a, ka thaw vengin ka lawm kher mai. Ani chuan kan inru nghal mai dawn tihna a mi? Ka ti a Rintluanga chuan. Chutiang ut ut chi pawh a ni lo, ka sawi ang khan ka chhungte hi a an buai thlak ve bawk si a, nuam hi i ti lo ang tih hi ka hlau bawk si a, ka rilru leh ngaihtuahna a buai ve thin khawp mai, a ti kual leh ta vel a. Nang hi chhuan lam zawn kual lei tum a, he kan ruahman sa vek tawh hi i pumpelh dan i zawng tihna mi awm dan hi ka duh miah lo nia aw. Rintluanga chuan chutiang lam a ni lo, nangmah ka ngaihtuah vang zawk che nia, keimah min ngaihtuah ngai lo. Ka pawm chungah hian naute lo insiam ta se, chu chu kan ngaihtuah ngai zawk. Kan pahnih inkar hi kan ngaihtuah ngai. Mi pakhat ringawt inngaihtuah chi ni lo, kei pawh nangmah ringawt ka ngaihtuah thei tawh lo che, keimah ka inngaihtuah tel a ngai. Chutiang bawkin nang pawhin keimah ringawt min ngaihtuah theih a ni lo a, nangmah pawh i inngaihtuah tel ve ngai a khatiang khan. Tunah chuan la inneih lo mah ila pumkhat kan ni tawh. Nupa nun te kan hmang dun vek tawh a, engkim hi chuvangin chiang leh zual zawka ngun taka thil hi kan ngaihtuah hma kan lak thawi thawi a ngai a nia tiin ka tur ta sek sek mai. Tichuan kar khat a ral leh teh ah chuan Rintluanga nen chuan kan inru ve ta nge nge a. Veng khat kan ni lo a, kan vengah hian, kan veng inkarah hian veng lian vak lo veng khat hi a tla a, mahse inhlat lutuk phei chu kan ni lo. Chutianga veng khat kan nih loh avang chuan an chhungkua hi chutiangin ka hre chiang lutuk lo a, in leh lo thu ah chuan nia keimahni in leh lo chu Pathian zarah kan nei tha zawk a, marawh chuan ni pawh chutianga in leh lo pawh Nei chhe over lutuk chu an ni bik chuang lo. Tichuan kan han inru chu kan uaime hla zir bang milo nghahna a thiante a thianpa te inah khan engkim a lo be fel sa vek tawh a, tichuan an ni hmun dang an lo riak chhuak a. Tichuan a thianpa te inah chuan chumi zan chu kan riak a, tichuan a tukah a chhungten haw turin min rawn ko a, tichuan keini pawh an in lamah chuan kan haw ve ta. Tichuan Rintluanga chhungte nu leh pa te chuan hma la nghal vat vatin, Ka chhungte hnen lamah chuan palai te an han tir a, a dik tak chuan Rintluanga chhungte leh ka chhungte hi an inmil vak lo ti mai ila Rintluang nena inneih te hi an rem tih loh thu hi ka chhungte hian an sawi ve leh zauh thin a, chutianga va duh lo bur leh huat thu leh keimah chungah pawh lungawi lo a min hau chiam chiam chu an ni lem lo. Mahse, ka chhungte hian min duhpui lo a ni. Mahse, chhungten min duhpui leh pui loh khan kawngro a su vak hlei thei tawh lo. Kan lo inngaizawng rei ve tawh a, kum khat ai rei daih kan lo inngaizawng ve tawh bawk si a, keini lah chu tiang maia inthlah thei kan ni tawh bawk si lo. Chu mai piah lamah tunah phei chuan ti hian nupa nun te sex te kan lo hmang dun tawh bawk si. An inchhungah hian an inawmna hi chu ka hria mahse an inchhungah hian ka la lut ngai miah lo a, chutin inchhung kan lut chu pawn lama lan ang aiin Rintluanga te inchhung chu engtin nge ka sawi ang a lo mumal lo ang reng khawp mai a. Rintluanga hian u mipa pakhat a nei a, farnu pakhat an nei bawk a. Tichuan a nu leh pa nen, a pi, a pa nu, a pi nen tiang chu an chhungkua khawsak dan a ni a, chhungkaw member tam lutuk phei chu an ni lo. Chuan Rintluanga pa hi zu duh ve chi lampang hi a ni a, ka chhungten an duh lohna chhan chu Rintluanga pa ber zu in thin a nih vang te leh chhungkua taima tak nia sawi an ni ngai lo tih te engkim mai He ka chhungte hian an chhungkaw chanchin te an lo hriat ve avangin ka tiang avang khan a pasal ah han neih tur atan hi chuan min duhpui lo a, anmahni duh loh ngawr ngawr lam piah piah lamah a keimah hma khua min ngaihpui vang te pawh a ni mahna le. Tiang chuan kan inrumual pho ve tawh bawk si a, ka chhungka tan pawh palai te lakah han rem loh ngawt chu thil tha ber niin anni pawn an hre lo, an inrumual pho tawh si a, a anmahni. A induh miau te chuan keinin engmah sawi theih a awm hleinem tiin tichuan rei lo te hnuah chuan kan inneih hun tur chu kan chhungte ve ve chuan ruahmanna siamin tiang chuan Rintluanga nen chuan kan innei tha ve ta a, Kohhran upain min inkut suih tir a tichuan dan pangngai angin an hnen lamah chuan kei pawh chu ka lawi ve ta. Chhungkua kawsa thei sorkar hna thawk chhungkua an ni lo nangin Mak ka tih deuh mai chu kan inruk tirah pawh a tuk phat atang khan mak ka tih chu inchhungkaw rorel a chu a nawi hmel ka ti em em mai a, an pi ber Peter nu ti mai la a rintluang a pi chu inchhunga rorel ro vai tu ber a ni a, sum leh pai an thawh chhuah pawh pi ber kutah chuan a tute pawh mai chuan an theh lut zel a nih hmel. Chutih rualin an farnu neih chhun erawh chu a that chhe em em mai a, chutiang chiah chuan rintluang nu pawh chu a taima lo khawp mai. Kan kan han inruk tuk tuk leh atang khan zan lamah a thianpa te inah kan riak a, a tukah kan hawng a. Kan haw tuk kha chuan engkim kha eirawng te bawlin an siam sa. Kan ei tih lah sual awm lo e, mahse a tuk leh a chang atang chiah kha chuan tukah zingah kei pawh ka tho a, eirawng te ka bawl ve nghal a tiang chuan ka che nghal vat vat a. Tiang chuan kan inneih kan inkut suih hma zawng chu keimah min ring deuh tawp a ni. Tiang chuan kan han inkut suihin kan han innei tha a, chutiang hnuah pawh chuan zingah chuan tumah reng reng thawn tum ngai lo. An pitar ber chu a tho thin a, mahse ani zawng pitar mu rei thei tawh lo. Mut reia pangkham mai tur dinhmuna ding a nih tawh avang te pawh a ni mahna le. Mahse Rintluanga farnu leh a nu, ka nu chu zingah thawh reng reng an tum ngai lo va. Mo thar tirah chuan inthlahrun te a na duh bawk si a, che satliah mai ni lo che sual hlauhna nen rilru inveng run chung hian awm a ngaih avangin ngaihtuahna a hahdam lo va, chuvang chuan taksa te pawhin a lo tuar deuh a nia nge. Thla khat dawna ral hnuah chuan ka phe ve deuh reng mai bawk si nen chauh a na deuh a nia nge. Ka khua te sik deuh titih a, chhungrilah hian khawsikin min tham a, bakah hritlangin min bawh ve deuh bawk si nen. Tiang avang chuan tuk khat chu Ka tho hma peih bik lo chu an pitar ber chu choka lamah chuan a khuh a. Khuh satliah mai pawh ni lo hian ehe ehem ehe ehem ring fa hran hran hian a ti a, mahse ka nu leh Rintluanga nau chu thawh zai reng reng an rel thei lo. Kei pawh chu ka che chang duh bik lo a, Rintluanga lah intho turin min ti bik lo nge a la muhil tui nge pawh ka hre tawh bik lo ve. Tichuan a kinah chuan ka pi chuan mo te hi kan han nei ve si a, kan mo te lah Zingah thawh tum bawk si lo, a pitar ber hi ti hian ka tho a, ka che hlei thei bawk si lo a, tho teh u, tho teh u ka pi chuan a rawn ti a. Chutia ti tih takah chuan midang tumah thawh zai an rel bawk si lo nen kei chu ka tho chhuak ta. Ka thawh hnu lawkah chuan ka nu chu rawn tho ve in ka nu chuan, Engati nge a Dawngi, tukin chu thawi hai a mi a? Zingah hma tak takah thawh tur a nia. I pi zing mu rei thei tawh lo. Thawh hma ngei ngei ngai a awm a, i pi hi thawhpui deuh hi a ngai thin a. Chuvangin tuk dangah chuan thawh hai tawh awih loh alarm te pawh set mai tur a nia. Zanah lah room lamah in lut hma thei tho bawk si a, in mu hma thei tho bawk si a. Engati nge engtinge thawh te i hai theih? A ka nu tukin chu ka nuam sam lo deuh a, chuvang chuan ka harh lo pawh a ni chuang lo. Ka tho peih lo deuh a, chuvang a nih kha. Chutah ka nu chuan, Chutiang mai mai te chu pasal neih tirh in in neih hlimah te chuan tu pawn kan hma a chhawn vek alawm. Kei phei chu e, ka khua sik a, a hritlang satliah mai mai pawh a ni lo, hritlang khawsik satliah mai mai pawh a ni lo. Ka khua sik a tlun lek lekin luna nen a chi hrang hrang harsatna in min tlak buak khatiang chung khan zingah hian e ka mu rei ngam ngai reng reng lo. Chuvangin zingah mut rei loh tur thalai in la nih hi ka nu chuan a ti a, tichuan eirawng te kan bawl a, chawhmeh siam tur lah hi a vang thei si huanah hian e-scooter an nei a, e-scooter ah hi ka lo va ka siam tluk tluk mai, a changin ka bai a, a chang leh ka kang a. Kan main sabzi kan chawhmeh puiah hian iskut hi a ni tawp mai a ni. Chumi lohah chuan a chang chuan dal te, pehlawi rep bai tur tih te, an thur tlak tur tih ang te kha tiang vel te kha a awm ve a. Tiang khawpa khawsak harsa ti mai la intodelh lo chhungkua an nihna chhan te hi an that chiat vang a nih hi tih chu ka ngaihtuahnaah chuan kei pawh chu a awm chho tan ta deuh. Ka nu leh ka pa ka chhungten min lo duhpui lo leh mi taima chhungkua an ni lo, an lo tih thin zawng zawng te kha a lo dik chiah dawn a nih hi tih ka ngaihtuah. A chhan chu zingah reng reng hian tumah hi hma takah hian an tho thei lo, zing tho hma thei lo, chhungkua, zing tho hma ngai lo mihring hi chu mi taima tia sawi chhungkua hi an ni ngai lo a ni. Sorkar hna thawk te awmin chuti ang chuan aa kamding chhungkua te emaw Sumdawng chhungkua khawsak harsa lo pangngai taka khawsa ve ni seng chuan ka hrethiam lutuk, mahse an khawsak lah ni se pangngai chuang bawk si lo. Hmasawn tum lo, intodelh tum lo, khawsak dan pangngai renga khawsak khawsak pawh pawi ti lo chhungkua an nihna zawng zawng ka chu rei lo te ah chuan kei pawh chuan ka hre chhuakin ka hrethiam nghal thuai thuai a. Hetiang ringawt mai chuan hma kan sawn thei dawn lo nakinah kei pawh naute ka lo pai anga fate kan nei ve anga tiang ringawt mai te chuan ti rilru in ka cousin ka u te thil zawrh thawmhnaw zawrh chu commission in Rintluanga nen chuan kan pahnihin zuar ang ka ti a tichuan khawchhungah te remchan dan ang angin kan han zuar kual a chungah te chuan Rintluanga chu a peih lo thei em em a mahse peih lo chung chung chu ka hruai chhuak lui thin hnathawh tih lam sawi reng reng hian Na harsatna eng eng emaw na hi a sawi thei reng a, nu leh pa te taima lo na nana chu Rintluanga pawh hian a lo chhun khawp mai. Mahse chutih rualin thiante nena ram kal, lui kal, ram vah tih vel erawh chu a phur leh em em zel tho bawk si. Mahse chutianga thiante nena lui an kal a, ram an vah a, an chhuah reng rengin hlawhtlin chiam awm ngai bawk si lo. A nuam tawl leh eng nge nih a heheu zawnga khawsak. Nuam ti tlat mai chhungkua an ni a, tin ka pi pawh pitar pawh tawh mah ni se chutiang heheu leh khatiang vel kha nuam a ti a, tin ka pi hi len a hrat em em a, ka nu lah ni se len a hrat bawk, ka pa lah ni se nitin deuh thaw a rui a ni bawk. Ka pa hnathawh chhuah, Ka pa thawh chhuah hian ei deuh ber a ni a, ka pa hi mistiri a ni a, thing mistiri a ni a, thil siam eng eng emaw hi a thiam ve a, chutiangah chuan miten an ko ve reng a, mahse a ni lah a thawh chhuah chutianga han rinpui tlut tlut tur chuan tam a nih loh mai bakah zu a lo duh ve zauh zauh reng mai bawk si nen. Chutih lai karah Rintluanga farnu Rempui lah chu Thatchhe bawk si inchei hlawrh hlawrh reng mai. Ani pawh thian ten khawi lo kal tura an rawn sawm apianga engtik lai pawha ever ready an tih ang hman reng ang chi. Mahse mahni inchhung lamah chuan Rempui chumi khami chu lo ti ve teh a, min lo pui ve teh a han ti ila. Ka hman lo tih tur dang ka nei ti thei reng a ni a. Chuti ang chhungkua chu ni a, an enkawl dan chu tha lo ve tak a ni. Chhungkua vawngtu tur ber leh enkawltu tur ber ka pa a ruih fo thin vang te pawh hi a ni mahna le. Chhungkua hian pa hian pawimawh em em a, pa infelfai taka ro an relna inchhungah chuan chhungkua inhma a sawn a, an zawhawm bawk thin. Mahse anni chhungkua chu pa ber chutianga kha tawka rui reng mai, thle ve mai mai a lo nihna hian chhungkua zawhawmah a siam lo va. Ka piin ro a rel a, ka pi lah ro han rel vut vut turin pitar mai a lo ni tawh bawk si. An eizawnna dang leh pakhat chu ka pi hian ka pu pension a la ka pu hi hmanlai sipai bang an tih ang chi kha a ni a, mahse chutiang lah chu an hlawh te tunlai sipai bang sipai pension anga tam a ni bawk si lo. Chutiang ringawt ringa khawsak chu kei erawh chuan ka duh loh zawng tak mai a ni a. Tiang chuan thawmhnaw commission in kan han zuar kual a, chung atang kha chuan hlep eng eng emaw te kan han nei. Mahse chutianga kan han hlep chhuah pawh chu ka pi hnenah chuan theh luh tur an tih zel avangin theh luh loh theih a ni si lo. Tichuan rei lo te ah chuan kei pawh naute ka lo pai chho ve ta a. Keimahni inchhung lamah chuan Pathian zara ka pa in sorkar hna chhe te sang lo te hi a thawk ve a, chumi a zarah chuan chutiangin thingtlang lo nei te khatiang khan ti vak vak lovin kan khawsa ve thei a. Mahse ka nu hian leipui thlai hmun tiang te hi chu a siam ve thin. Mahse ka pasal te chhungkua erawh chu chutiangin sorkar hna thawk han tih tur em em pawh ni lovin ka piin ka pu pension a la a, chu lah thil tam a ni dawn lo tih hriat reng leh ka pa mistiri inhlawhna chung chu an ei a ni a, a rintluanga ber leh a u ber lah chu thalaia ti lo chuan a that chhe ve tho zingah an tel bawk si a, a buai thlak khawp mai. A u pawh rui, a ruihna tur a intuak chuan thil lawmawm tak. Chung tih lohah chuan inchhungah engmah thawh ve contribution nei lo ang chi. Len hrat em em, inhlawhna tur a hriat chuan a inhlawh a, pawisa hmuh chuan zu a in a, chutiang deuh tawp mai chu. Chutiang inchhungkua chu, chuti ang chhungkua chu an lo ni ta mai si a, a chang chuan ka mang angin ka rilru a hah thei thin khawp mai. Chutih lai karah Rintluanga lah lo teima zawk zawk bawk si lo. A dik tak chuan ka pi pawh inchhung lamah te chuan la che thei tar chhia lutuk a la ni lo, chutiang bawkin ka nu pawh a la tha lai lutuk a, tin Rempuii lah nula pangngai lo ni bawk si, an khawsak dan phung han ngaihtuah chuan ran te pawh vulh se, tuma tal chuan ran vulh lamah te tan han la in hma han la ve se, hmasawn dan kawng engemaw chu a kua ang mawle tih theih tur chhungkua an ni a, mahse ran lah engmah ar pawh an vulh lo va. Vawk lah an vulh bawk si lo. Rintluanga bulah chuan vawk vulh dan kan ngaihtuah dawn a ni, vawk te man tuak ve ila, vawk te vulh ila, duh leh puiah te pawh kan siam anga tih dan a awm mai ang. Rintluanga chuan, Ngawi teh, ran vulh hi kan tluang lo va, chuvang alawm kan vulh ngai loh. An thi zel a, a pawlin a nan loh, a hrin a nan loh leh anmahniah hian harsatna eng emaw hi a awm a, an thi zel a. Chuvang ania kan vulh loh ni, chutiang ni lo seng chuan ran te chu kan vulh ve lutuk ang a ti a, a nih leh lo in nei bawk si lo a, a ngati nge lo te hi in neih ngai loh reng reng a, lo in nei thin turah kei chuan ka lo ngai mai a, aah lo te pawh hi nia kan han nei ve thin a, mahse kan tluang lo lutuk a, Rintluanga chuan a ti leh a, aw lo nei a, lo nei a vawi hnih khat lo nei a tluan loh thar nghal tun tun hlawk tun tun in tum a ni ang chu. Ran vulh te pawh e, tumah hi an tluang reng bik lo a, i hre lo a nih kha. Ka pute te, ka nu nau te hi maw vawk farm an siam a, vawk 30 rual an vawlh a, vawk pawl hrin an nang a, thawk leh khatah an vawk zawng zawng a thi vek a. Mahse maw, ka pute leh ka pitei a nupui te chuan, E, Lalpan a la a, Lalpan min pe, Lalpan a la leh ta a nih hi. Eng pawh ni rawh se bul tan thei turin keini a mihringa te lakin kan la awm hleinem. Bul kan tan leh anga kan hloh zawng zawng hi kan hmu chhuak leh vek tur a ni tiin tan thar an la leh a, vawk 30 an chan hnuah pawh a dang an vulh leh a, tunah chuan vawk sawm nga rual an vulh an enkawl tawh. Anmahni mai piah lamah enkawltu tur hlawhfa an ruai chung te nen chuan theihtawp chu in tang asin. Chutiang chu a ngai khawvelah chuan maw ding chhuak tak tak tur chuan beidawnna ina a ngam loh ni ngai alawm. Chutianga vawk pahnih khat in vulh a, ar in vulh a, rei lo te eng emaw chen tluan loh avang ringawt a, kumkhua atana vulh loh tum nghal ringawt a, beidawn nghal ngawt tur a ni hleinem. Chutiang kha chu a tha lo lutuk. Khawi tih ngaihna zawng ang ngawi rawh. Ka pa te hnenah vawk min leisak turin tih ila vulh hlawh ila tichuan a lo len hunah kan kan tal anga kan inzat sem anga ta tang chuan keimahni pualin vawk te kan vulh veng a ta tang chuan in intih chho tum ang indin chhuah chho tum ang tiang ringawt mai te chuan kan rethei dawn lutuk alawm sorkar hna thawk rintlak awm bawk si lo kan chhungkua ah mi in hma an sawn thur thur a tiang ringawt a tun ang laiah khawsak te chuan engtin nge rual kan ban ve thei ang tiin Rintluanga chu ka tur a. Mahse chutianga ka tura ka sawi hmuh ka sawi phurpui han sawi phurpui viau ka tum chung pawh chuan Rintluanga chu a phur hlei thei lo. Inhlawhna tura hmuh hian Rintluanga pawh a inhlawh a, insakna lamah te leh remchang eng emaw ah hian. Mahse hetianga daily a inhlawhna tur hi a lo awm reng bik bawk si lo. Chutah a chang leh inhlawhna tur awm chhun angah pawh hian A chang chuan, A, an ni hna ka thawk peih lo, tha an duh am si, chutiang khatiang tiin chhuan lam hi a zawng zel mai bawk si a, mang an thlak ka van ti thin tak em? Chu mai a ni lo, an chhungkua an vua leh vang. A nu lama ka nu lama an chhungte, a pa lama ka pa lama kan chhungte ho hrim hrim hi chutiangin tumah va hausa leh intodelh tak reng reng an awm bawk si lo. Tiang chuan hun a lo kal zel a, Rintluanga lah thil zawrh lah chu chutiang hi min support lutuk peih bawk si lo. Thil zawrh chu kei chu ka tih mi ni ve lo, ka thiam ve lo sumdawn lampang chu a ti tlat mai bawk si a. A tawp a tawpah chuan keimah chuan ka mal tan chho ta a, mahse thahnem ngai takin kan inzuar chho a, nau lo pai tawh bawk si nen tia ringawt mai chuan naute neih hun lo thleng se, kan rethei dawn lutuk, kan naute enkawl ta tur sum leh pai pawh kan nei dawn lo tun ang laiah chuan. A diaper nen engkim mai naute pawh thil tha ei tir theih loh te hlauh awm si a, tan lak a ngai. Ti rilruin keimah chuan theihtawp ka chhuah chho a, ka naupai lo thang lian chho zel a, doctor te lah chuan i naupai hi a tha vak lo a, chuvangin damdawi te khatiang khan thil tha vitamin min ang khati ang naute tana chakna tur ang chi kha i ei that viau a ngai a nia, inchhungah in ei leh in pangngai ah in ei that. In ei thap tawk pangngai viau a nih loh phei chuan khatiang kha eng a ni, naute ti chak tu tur kha i ei that a ngai a nia doctor ten min ti leh nghal a. Chutianga kan sawi te chu ka nu Rintluanga nu leh pa te chuan a chutiang te chu doctor an tih thin dan alawm tun ang laiah an sumdawhna tur an mahni thil zawrh leh dawi zawrh vel te lei tur an duh vang mai mai cheu nih chu doctor Sawi zawng zawng pawh hi awi vek tur a ni lo, min tih sak ta mai mai a. A Rintluanga ber lah chuan chutianga min support em em chuang bawk si lo. Mahse keirawh chu ka naute pai a tha lo, dawh in enkawl deuh a ngai, in uluk deuh a ngai a tih avang chuan ka ngaihtuahna a buaiin ka rilru a rha a ru em em zel. Chutiang a lo nih takah chuan keimah sumdawn vena ka cousin te thawmhnaw ka commission a ka hralhna vel pawh chu Ka pi bulah pawh chuan ka theh lut duh ta bik lo. Chutia ka pi bulah pawisa kan theh lut lo ta chu ka pi lah chu lungawi lo va. Tum khat phei chu ka pi nen chauh chuan kan awm a, midang tumah an awm lo. Rintluanga inhlawhin a chhuak a, ka pi chuan tunlai chu thil i zuar reng bawk sia, engati nge sum leh pai ka hnenah i theh lut ngai ta miah lo, enge awmzia? Ah ka pi eng lo nia thawmhnaw hi ah ka ka sum leh pai hi kei chu pakhatah chuan ka thil vel hi ka commission chhawn a ni si a i hriat ang khan pawisa theh luh zel te lo ngai a a hlep a awm hunah chuan ka rawn theh lut mai dawn alawm hlep a la awm hrih lo a tunlai chu bakah midang zawng zawng in i hnenah an theh lut tho a tun naupai ka naupai doctor in a chiang vak lo in enkawl i ngai an ti bawk si a. Keimah in enkawl te in check up ve zauh zauh te ka lo ngai bawk si nen pawisa hi keimah hian ka mamawh ve deuh bawk sia min lo hrethiam hram rawh khai ka tih chu ka pi chuan chutiang te chuan Anania leh Safiri ang mai khan e din chhe takah tha lo takah te i ding palh mai tur ania ka pi chuan a ti a. Bible a Anania leh Safiri te nupa ina an an thil sum leh pai an thup boruak avanga an chunga thil thleng kha chu Kan lo hre ve vek bawk si nen. Chutia ka pi min tih takah chuan kei pawh chu ka rilru a nuam chiah lo a. Mahse han thiah loh hian ka pi bulah dil leh tho hi a ngai thin bawk si a. Sum leh pai dil chhuah lah hi a har thei si. Chu mai ni loin lo len bo daih te a ching bawk si a. Phone te chu nei ve a, a phone lah hi han call ila a pick up thei ngai bawk si lo. Chutiang vel dinhmunah chuan kan din avang chuan a hnu deuhah chuan kan theh lut ve leh a. Mahse theh luh loh a tha zawk a, a duh duh sawi vel mai mai teh se. Ka theh luh loh avang hian ka chungah Anania leh Safiri te chunga thleng ang kha thlenna chhan tur ka hre lo reng reng ka ti ve tlat a. A chhan chu sum leh pai ka hlep ang te chu keimah mamawh ah chuan ka hmang zo vek thin pawh a ni bik lo. Inchhung mamawh tur leh engemaw chu chawhmeh te ka lei ve a tiang khan theihtawp kei pawn inchhung atana ka chhuah ve tho a ka tang ve tho tih ka hriat kar vangin ka theh lut duh ta lo a. Chutia sum leh pai ka theh luh duh tak loh atang chuan ka pi chu ka chungah chuan a lungawi lo ta em em mai a. Chutia ka pi ber lungawi lo ta chu midang zawng zawng pawh chuan an lungawi loh pui a, a tawpah phei chuan Rintluanga pawh chuan lungawi loh puiin ka pi lamah chuan a tang a, zan khat phei chu mut hmunah Rintluanga nen chuan kan inhauh phah ti tih deuh a. Mahse Rintluanga pawh chuan ka pi chu tanin eng ang pawhin vuipui mah se la, pawisa chu ka pi kawtah chuan kei chuan theh luh ka tum tawh lo. A chhan chu ka thawh chhuah a ni miau a, inchhungah hmang miah lo nih lang chuan an vai chuan lungawi lo se ka hrethiam lutuk. Mahse inchhungah ka hmang ve tho avang chuan engah mah kei chuan ka ngai duh lo. Tichuan Rintluanga bulah pawh chuan sum leh pai thawh chhuah chuan sum leh pai in duh vek a, kan mamawh vek a. Mahse thawk chhuak turin tan lak lah tumah hian in tum bawk si lo. Ngei dal an ti ang tak takin in thawk a, hetiang ringawt mai te chuan engtin nge kan intodelh ve thei ang a, engtin nge hma kan sawn thei ang? A bik takin keini ti hian fa naute neih hma bakin kan awm a, nang pawhin thlah dah lutuk ringawt mai a, hetiang chuan a dik lo. Chutia ka ti avang chuan Rintlawnga chuan amah dem ngawr ngawr bawkah chuan mi ngai a, hnu deuh atang phei chuan zu in te ching chho ve ta a, kan inngaihzawn lai khan zu a in ka hre ngai lo a, mahse chutia thil ho te avanga kan sawisel ve dek dek a, lungawi lo ah la a. Zua in chho ta chu ka thin a rim khawp mai. Chutia Rintluanga'n zua in chho ta lah chu ka nu leh ka pa te chuan keimah min mawhpawh a, nangmah vangin kan fapa zu pawh in ngai lo zawk, engmah ruih theih thil ti lo pawhin zu a in phah a tiin ka nu phei chu ka chungah chuan a thuan a. Hrehawm ka van ti tak em tih ngaihna vak a awm bawk si lo. Tichuan a hnu deuhah chuan Rempuii chu Aizawl lamah ka nutei Rintluanga nu naute hnenah chuan puanṭhui zir tura awm turin Puanṭhui zira awm turin Aizawl lamah a kal a, a awm lai pawhin tangkai lutuk lem lo mah se eng eng maw a lo ti ve thin a, mahse an awm loh hnuah ngat chuan ka buai a zualin ka indaih lo zual khawp mai. A awm lai khan thil tlem te a lo tih ve pawh khan min chhuak zangkhai ve em em a, nau lo pai chhoh bawk si nen naute han pai tirah chuan a chang chuan zanah te maw thil that theih loh te, Thil ngei tlat te, chaw ei tui loh te leh taksa na neuh neuh eng eng emaw neuh neuh lah hi lo awm ve reng mai bawk si a. Mahse chutiang chu nimahsela inthlah dah thei dinhmunah ka ding tawh lo. Tichuan thlali thlanga kan han innei chho ta tihah chuan ka pi pawh hrisel lohna intlak buak chhovin a nuam sam lo chho ta reng mai. Chutianga ka pi buaipui ngaia enkawl ngai deuha an awm te chuan tumah chuan an buaipui ngai lo. Ka nu pawh chuan a buaipui ngai lo. Ka pa lah kha tawh ka rui reng a lo ni bawk si nen, Rempuii chah haw mai tur, Rempuii hi lo haw rawh se, chah haw rawh u, tiin Rintluanga bulah chuan sawi mah ila a ni lahin ka nu leh ka pa te bulah a sawi ngam chuang bawk si lo. Tum khat chu keimah chaw ei laiin zanriah kan ei laiin Rempuii hi lo haw mai se ka pi dam lo bawk si nen kan indaih lo e kei lah ti hian ka lo rai puar chho bawk si nen kan ti ve dek dek chu ka nu chuan Ani chu puan ṭhui a zir dawn alawm le, bul a ṭan vek tawh a, puan ṭhui a zir zawh fel hma loh chuan a rawn haw thei tawh lo, a zirna ten chutiang mai mai a tawpsan lian phal tawh lo. Tiin Rempuii lo haw loh tur zia chu ka nu chuan uar thiam tak mai chuan chaw ei lai chuan ka sawi zo chiah teh a chuan a sawi zui nghal a. Tichuan Rintluanga lah chu zu inte chin chho takah chuan zanah len te ching chhoin a nun dan a pu loh chho telh telh a, chutia zu ten intak thinah phei chuan Zing lamah lu nat te lo ching a, zu in in lu nat te lo chawh chhuak bawk si nen, a lu nat phei chuan chhun lamah hna a thawk peih ngai lo va, a hma pawhin taima vak lo tih tawh nak a laiin chutianga zuan in atang phei chuan that chhe zual chho ta em em mai chuan ngaihtuahna rilru min ti hah thin khawp mai. Kei lah nau lo pai bawk si nen, hnathawh reng ngai bawk si nen, inchhungah chet reng ngai bawk si nen, Ka pi lo dam tha thei hlei thei lo bawk si nen, ka nu lah inthlah dah thiam em em mai bawk si. Tichuan keimah nu leh pa te lam chuan vawk chu in vul duh chuan kan lei sak dawn cheu mi an ti a. Mahse kan dinhmun kan ngaihtuah chiang a, keimah hah lehna tur mai mai a ni dawn tih ka hriat avangin ka nu leh ka pa te bulah pawh chuan a min lei sak hrih lo mai rawh u, tunah chuan nakinah kan vul thei dinhmunah kan din hunah Ka la hrilh leh dawn cheu nia, tunah rih chuan kan indaih lo em mai a buaithlah lutuk, Rempuii a awm bawk si lo va, tiin ka nu leh ka pa bulah chuan min lei sak rih lo tur chuan ka sawi ta ringawt mai. Tiang em em hian mi nep Rintluanga hi lo ni ang tih ka lo hre lo, hetiang em em a mi nep tur hi a ni tih hria ilang chuan ka nei miah lo tur hi a ni a. Ka inngaizawng rei ve viau a, ka bel chiang ve viau maw ka lo tia, mahse ka lo hre chiang tawk lo lutuk a lo ni. Ka inngaihzawn lai kha chuan vawiin eng ei tih a han ti ila, chutah chuan ka inhlawh a lai chuan hna kan thawk a hi a ti ve thei reng a. Mahse khang zawng zawng te pawh kha ka bulah khan thatchhia ka tih a hlauh vang te khan dawt a lo sawi thin a nia nge, khang hun lai pawh khan chutiang chuan hna a lo thawk chiam chiam miah lo a nih hmel. Zan khat chu ka pa zu rui lutuk lovin a kam nam deuh chu a phun chhuak a, ka fate ho hian mi hi in chhun lo lutuk a, mi hi in thlawp lo lutuk a, in thatchhe hlawm lutuk a, in inthlah dah hlawm lutuk a, hetiang ringawt mai chuan keini hi lo tar zual chho ila, engtinge kan khawsak ang, in chawm in hrai kan ngaih tak tak kan nih tak tak hun lo thleng ta se, engtinge hetiang ringawt te chuan kan khawsak ang a? Tiin ka pa chu lungawi lo va, ni e, a fate pathum hi an that che ve em bawk a ni. Kei pawhin ka pa chu ka dem hauh lo mai, ani chu zu in thin mah se, nitin hna a thawk a, kawl a ni chhuak chhiar tak meuhin hna a thawk a, inhlawhna pawh a hmu thei em em. Mahse ka pa inhlawhna han thlawp a han zui ve tur hian Rintluanga leh a umama lah hian mistiri lampang, thing mistiri lampang hi an thiam bawk si lo. Ka pa chu ka pa chuan heng te pawh hi thiam turin an naupan lai atang hian zirtir hi ka tum a, an peih tlat lo a, min zui peih tlat lo a, thiam tum hian an bei lo a, tia tawpah chuan ka thiam lo tih bak an ka atang hian chhuak tur a awm lo a, an nep zel zul khawp a nih hi. Rum khat phei chu ka pa chuan a ti a, an unauin Rintluanga leh u chu ka pa chuan tawngkhum ve deuh hrep mai. Ni e, chutianga tawngkhum awm pawh chu ni e, chutiang chuan tawngkhum hrep pawh ni se sawi tur an nei lo. Pakhatah chuan naupan lai atangin ka pa sawi danah chuan ka nu hian a tan thei lutuk a, ka pa in han hrual deuh an tum a, han kaihhruai an tum hian ka nu in a lo khawngaih a, a buaithlak ti lui lo mai rawh, an peih lo chung chung chu a lo ti zel a, chutiang vel avanga tun chu. Thleng chho an nih hmel. Tum khat chu zan khat chu an pa fathumin zu an rui vek a, chuti an pa fathum zu rui vek chu inchhungah chuan an inhau a, insual duh titih khawp chuan an inhau thin ur chho ta. Ka pa chuan, In pa ka ni a, in duh phawt chuan min sual ula, in ngam a nih phawt chuan mai mai cheu chuan le, ka ril a rah ka fa te ve mai in nih hi, khatiang khan in pa hi min cho reng reng suh u, zu ka in thin ka hria. Mahse, hna ka thawk a thulh ngai lo. Naupang te in nih lai atangin zu chu ka in tawh a, hna ka thawk tho. In duh leh mamawh, ka pe zel tho che u. Ka chawmin ka hrai tho che u a, heti heti tiat hi ka chhuah tho che u. Nangni hian eng in tih ve? In chhungah hian eng contribution mah nangni hian chutianga han chhuan tur leh min zah a loh viauna turin tih in nei reng reng lo. Ka pa chuan a ti hrep mai. Rintluanga u Umama chuan. Ka pa, min dem thei lo ang. Kan naupan lai atang khan, zu rim kan ngaih theih loh lai atang khan nang chuan zu min nam khum a, min inkhum reng a. Khatiang hnana kha chu kan hnarah hian zu rim te lo cham ve a, a tawp a tawpah chuan tihian kan lo puitling a, kan lo in ve ta a. Nang hian min dem reng reng suh, heng kan zu inna chhan zawng zawng teh engkim mai hi nangmah vang a nih hi, hei i pawm ve thlap angai. Rintluanga Umama chuan a ti a. Rintluanga pawh insawi thiam ve in. Kei pawh ka dam that te chuan hna chu ka thawk ve tho, mahse dam that loh chang te lo awm ve a, bakah hnathawh tur awm reng loh chang te lo awm ve a, khatiangah khan insawisel, mi sawisel mi dem inhrat hlawm bawk si, chuvangin inkiangah hian inchhungah hian harh fim a, hun hman te pawh i chang chuan inawm chang te a awm ve a. Kan insawisel, kan insawisel peih hlawm bawk si. Tumah hi engmah hi kan ni bik lo, kan vai hian kan intluk tlang tawk vek hei inchhunga cheng zawng zawng hi. Rintluanga chuan a ti ve thung a. Tichuan chumi zan chuan thil dang eng eng emaw sawi kai chhoin ka nuin ka pa lo tan ve bawk si. Tichuan Rintluanga chu tawpah chuan tan rawn a ni ta a. Mama pawh engtin tin emaw chuan ka pa te lamah chuan tang chho insawi rem kual chho lehin ka nu leh ka pa te chuan Rintluanga chu tiang ringawt mai te chuan in dang ula ni mai an ti a. Chutah Rintluanga chuan, E, ka indanna chhan tur pakhat mah awm lo. Naupang zawk ka ni a, he in leh lo ro hi ka chan tur a nia, indang tur an awm leh chuan indan a ngai leh chuan mama indang tur a ni, a ti a. Kei ve thung chuan indan chu tha ka ti a. Tichuan, an inhau hrep hnuah chuan Rintluanga chu room lamah ka hruai lut a. Engati nge indan khai duh lova, indang ila tha daih zawk lo mi? Rintluanga chuan, Ngai lo, indan indan a ngai lo. Tah hian kan awm tlat ang, kan indanna chhan tur pakhat mah ka hre lo. Indang tur an awm a nih chuan ka u in nupui a neih hunah indang mai ang chu, kei chu naupang zawk ka nih hi, a ti tlat mai bawk si. Kan chhungkua an chhungkua chu sawi chhuah thiam si loh hian kan hnawk nuai nuai an hnawk nuai nuai ni ber mai hian ka hria a. Hmasawnna tur kawng ruahmanna felfai tak han siam a, chu kawng chu han zawh del del a, hma han lak ho del del engmah awm bawk si lo. Lo neih zai lah an rel ngai bawk si lo. Chawhmeh lah ni se a tui tha tha hmeh an duh ve tho bawk si. Chuti ang em em a chhungkua bul fuk nei lo mumal nei lo chu an lo ni ang tih reng reng tun hma khan kei chuan ka lo ngaihtuahin ka lo ring ngai lo. An inchei fai ve pur zel mai bawk si a, Rintluanga nau Rempuii te pawh hi nula puitling ve tawh a ni a, a pian pawh chhe lo a hmel pawh chhe lo. Pawn lamah chuan nalh thei em em mai. Mahse inchhung erawh chuan a lo nep em em mai bawk si. Tichuan hei pawh chu puan ṭhui zir chuan Aizawlah chuan awm zelin an puan ṭhui zir zawh an course a zawh hma chuan an puan ṭhui zirna bula vai thingpui dawr siam te a neitupa vai Mahse a nu Mizo, Mizo hmeichhia in vai pasal a nei a, chutiang chu mite inkara lo piang a nih takah chuan inti Mizo viau mahse vai a nih ber chu. Chumi fa chu a rawn pai hawng a. Rintluanga hi mi pangngai tak, puitling rilru puitling tak, ngaihtuah nei ren rawn ni seng chuan min indan chhuahpui vang vang tur hi a ni a. Mahse indan hi a ngam tlat lo. Keima'n ka tur ka tura indang mai ang, kan pahnih hian kan inchawm thei lutuk ang, naute kan neih hma hian indang chhuak thuai ila, kan tan pawh a tha zawk ang, ka tih ngat ngat pawhin a ni lahin a duh bawk si lo. Ka pi dam lo buaipui ngai reng mai bawk si, inchhungah chet ngai bawk si, sumdawn ngai bawk si, thil zawrh ngai bawk si, a buaithlak thin khawp mai, indaih loh na thin khawp mai. Chutih lai karah tum khat chu ka thil zawrh tur zinga mi jeans kekawr pakhat chu kim lo tlatin ka hria a. Chutia jeans kekawr pakhat a kim lo ni a ka hriat thu kan sawi te chu ka nu leh ka pa te chuan kan chhungkuaah hian kutkem nei ruk hmang kan awm a i ngai tihna em e chu? Nang i rawn luh hma khan chutiang thil bo tih vel engmah tuma'n kan sawi ngai lo a awm ngai bawk hek lo. Tumah kan chhungkuaah hian thil ruh hmang leh kutkep nei kan awm lo, an ti a, an tang khawp mai. Keimah chu min dem a, mahse kei erawh chuan engmah ka sawi zui tawh lem lo. Mahse hnuh daihah chuan chu jeans kekawr bo chu Rempuiin a rukin ka hriat loin a lo hralh a ni tih a hnuah chuan ka hre luh ka hre chhuak leh ta tho va. Chutiang chuan hre chhuak leh mai la sawi pawh ka sawi chhuak tawh chuang lo va, a chhan chu chhungkua inhauh buaina a thlen leh dawn avangin mahse atang chuan thil zawrh ka duh tawh lo va. Ka zuar a nih pawhin inah engmah a kawl tawh lo vang tiin ka thil kawl zawng zawng chu ka ute dawr lamah chuan hnenah chuan ka ri tan ta vek a. Chutianga chhungkua mumal lo lutuk an nih zia chiang lutuk mai a kei pawhin kan hre chho ta zel chu ka insum thei bik lo a, ka nu leh ka pa keimahni chhungkua lamah pawh chuan kei pawh chuan ka sawi chhuak ve ta nge nge. Mahse ka nu leh ka pa te erawh chuan a tirah pawh kan sawi sa vek a, kan duhpui lo em em chung chein i nei a, i tawrh ngat ngat a ngai tawh ni mai, i siam that ngei ngei a ngai theih tawp chhuah la, tang fat fat mai rawh le. An ti a, haw leh mai ka duh rum rum thu te pawh ka nu leh ka pa bulah chuan ka sawi. Mahse ka nu leh ka pa te erawh chuan chutianga nuthlawi emaw chutianga han haw leh chu an rem tih aw zawng lo mai. Tichuan kei pawhin theih tawp chhuahin inchhungah chuan fel kan chhuah chho kan tum ve zel a, mahse an lungtiawi tlan har viau. Ka pi dam lo erawh chu tumah an buaipui peih lo vangin keimah chuan theih tawp chhuahin ka buaipui a. A tawp a tawpah chuan ka pi pawh ka chungah chuan a lawm ta viau mai. Chutianga ka pi ka chung an lawm a ka pi in min han fak te chu ka nu leh Rempuii chuan an ngai thei lo em em a, chu mai ni lovin U Mama, Rintluanga u U Mama thleng pawh chuan chutianga ka pi in min han fak chu a han ngai thei lo a mawle. Ka pa erawh hi chu harhfim vak nei lo a ni a bakah a harhfim pawhin ani hi chu tawng tam vak lo, thu nei vak lo a ni a, thil chutiangin amah buaina ni nen kan inkarah chuan a awm em em lem lo. Mahse midang ho hi an kherh em em a, hrawn in harsa ve khawp mai. Rintluanga lah in in dan duh tlat bawk si lo, in leh lo ro ka chan tur a ni a, ka in dan a chhan tur a awm lo, kan in dan chuan kan chang dawn lo asin a ti tlat mai bawk si a, mang an thlak ka van ti tak em. Tichuan tum khat chu ni khat chu ka pi in, kei hi ka dam lo hi ka chau telh telh mai a, hetiang hi chuan zan khat mitchhin te pawh a lo tawk palh thut thei ka ni a, a zan muhil te pawh zing lamah te pawh, Lo harh zawh loh palh thut te pawh awm thei a ni a, eng pawh ni se, ka hun tawp, ka dam loh, ka hun hrehawm tawp lama theih tawp chu a, a duat taka min enkawl tu ber i nih avangin he ka ro, ka roh em em a, ka dam loh, eng a ni ka thih dawn a, min enkawl tu ber hnenah ka pe ang ka lo tih ve rauh rauh hi, i hnenah ka pe ang che tiin ka pi chuan rangkachak thi a lo nei ru reng mai, chutia rangkachak thi ka piin min pe tih. Ka nu leh Rempuii ten an han hria chu an thin a rim khawp mai. Nikhat chu ka pi chuan buhhawp min siam sak rawh tih a buhhawp ka siam sak laiin ka nu leh Rempuii te chu ka pi room ah lutin ka pi dam lo chau tawh tak mai chu ka nu leh Rempuii chuan zuk han an khum hrep duh a mawle. Rempuii chuan a ni rawn awm hma kha leh chenah khan kei leh ka nu in kan buaipui ngar ngar che ka pi chu i nun rawng khawp mai. Tunah ti hian i rangkachak thi chu a ni kan monu hnenah hian in pe daih mai chu ni a. Engtinge hetiang hi i theih zawk? Hetiang mai mai tur tih lo hria ila tun hma pawh khan lo enkawl miah loh tur che nia, ka theih ang angin kei pawh khan ka duat ve em em che a, Rempuiin a ti a. Chutiang an tawng chu ka hriat phak an duh vang nge ka hre lo ring tak kher chuan Rempuii pawh chuan a sawi a. Chutah ka nu tawng ve lehin ka nu chuan, Ka nu chu i ti mak hle mai. Kha leh chen kha kan enkawl che a, tunah chuan kei pawh mo ka nei tawh a tiin, Ni e, nangmah enkawl chungchangah pawh kan inla awl ve, kan inti awl ve a. Mahse nang erawh chuan nangmah hmangaih ta lo leh nangmah Ngaihsak ta lo ah min chhuah i min ngai daih ringawt mai a, ti hian ni e i rang ka chak thil a, keini nufa ai chuan i monu i pe a, a tha e, i ta a nih angin leh i ro a nih angin a khawmtu tura i duh chu i duh phawt chuan tu pawh ni se i pe thei alawm i pe reng bawk a, mahse keimahni atanga ro khawm ve leh chhawn tur hi a la awm ve dawn alawm, heng erawh hi chu e, he mihring nu hian a khawm aw zawng lo ange ka nu chuan a ti hrep mai. A mak ka ti hle mai, an tawng lawng lawng bawk si a, ka hriat ngei tur chuan tawng an duh vang nge ni ang, ka hriat an rin loh vang zawk. Tichuan ka pi buhhawp chu ka siam zo a, room a ka va lut chu ka lut chiah tih ah chuan Rempuii leh a nu ka nu te chu an chhuak a, an chhuak tur chuan Rempuii chuan min melh raw raw in, Ka pi, a rangka chak thi neih te pawh engtin nge i lo hriat ni? I tlawn thiam bawk a, a tawp a tawp ah chuan kha i tlawn chhuak ta nge nge lawm, i duhthusam chu a thleng ta nge nge e. Mo sual, mo phakar, mo lem chang, i nihna zia zawng zawng hi e, ka hre vek ka hai lo ania, i la hre khawp ang Rempuii chuan min ti zui a. Ka nu erawh kha chuan engmah sawi lem lo. A mak ka ti khawp mai, ka pi in rangka chak thi a nei tih pawh engmah ka hre bawk si lo. Tichuan vanduai thlak takin ka pi in rangka chak thi min pek atanga kar khat velah chuan ka pi chu a boral ta nge nge a. A pawi ka ti khawp mai, mahse chutih rualin keimah ka buai phah bawk si nen Pathianin kan tana tha tur anga a remruat leh rorel ah ka pawm thlap a, ka pi chu ngaiin a la thla hlelin la dam ve se ti viau mah ila, nunna kawltu berin dam tawh lo tura a chung thu a rel miau si chuan kan tan tih theih a awm si lo. Tichuan ka pi kan han vui a, ka pi thih vuak vet buai lutuk zual te a na reh chho a, nili ninga a liam chhoh chuan Tum khat chu ka pin a rangka chak thi min pek kha, khawnge kan amah ngaihawm bawk si a tiin ka dahna chu kan en chu a lo awm hauh lo mai. Rintluanga leh keimah chiah in kan hre bawk si a, enge awmzia? Tichuan Rintluanga chu ka ko nghal thuai a, chu rangka chak chungchang chu Rintluanga chu kan zawt a, Rintluanga chuan a bo aniang ka hre tawh bik lo ve a ti mai a. Engtin nge bo thei ang? Nangmah leh keimah bakin helaiah ka dah tuman an hre si lo a. Rintluanga chuan chu min ngai min min ringhlel deuh tihna mi i pasal ber hi a ti nghal khui khui a, engah nge maw ka rinhlel ang che le? Tui nge mahni pasal te ringhlel ngai? Rintluanga chuan a nih chuan min ringhlel lo nih chuan ka bulah sawi tawh suh. Tumawiin an la ni mai khang ka pi thih bo boruak vuak vel velah khan mi kan inah a room ah te pawh lut chhuak an tam a, kan u leh naute kan chhungte ho te pawh Khang velah khan a bo a ni mai, tih ngaihna ka hre tawh bik lo, a ti tlat bawk si nen. Kei pawh chuan tih ngaihna ka hre tawh bik lo. Chutia min lak hma min lakpuitu tur bera ka ngaiin chutianga thu tawp sawi ti mai la, hma min lakpui dan tur lampang min sawipui leh kha tih ang lampang engmah min relpui awm lo va, a bo a ni mai, miin an la a ni mai, tumawiin an la a ni mai a ti hmak si chu. Ka tan pawh han buaipui zui vak ngaihna a awm lo va, a tih ngaihna kai pawh chuan ka hre ta bik lo. Mahse hun a lo kal zel a, nikhat chu ka nu in rangka chak thi chu rawn awrh chhuak ta thut mai. Kan pahnih chauha kan awm lai a nih avangin ka nu bulah chuan ka nu, kha ka pin a rangka chak thi min pek kha ni lo mi a, engtin nge hnenah lo awm daih thei a? Chutah ka nu chuan, Tunah chuan he rangka chak thi hi a awmna tur dik takah a awm tawh a nih hi. Hei hi tuman an sawi buai thei tawh lo ang, tuman min thik thei tawh lo vang. A changtu tur dik takin ka chang bawk. Nangman hni hmanni lawkah kan inei rawn mo ve a, tun hnu reilote ah i pi i enkawl ve a, chu chuan i pi rangka chak thi i lo tlawn chhuak a. Kei hian kha leh chenah khan i pi hi ka lo buaipui hrep tawh tih hi hre ta che. Chuvangin engmah sawi buai reng reng suh. Chuan i hriat reng tur pakhat chu i pasal Rintluangah hi i pasal mah ni se, ka fapa a ni a, ka fate hian ka thu an awi tih hi. I hre reng dawn nia, a chhan chu an nu ka ni miau a ni. Chuvangin he rangka chak thi chungchang thu hi engmah ngaihtuah zui tawh lo la, buaipui zui tawh bawk hek suh. Nakinah tawngthu chhe lovah zan khat mitchhin ka lo tawk ve dawn ta te a nih leh chutih hunah chuan tu in nge rochun ve leh chhawng ang tih erawh chu keiman ka rel ang. A tha em? Ka nu chuan a ti ta hrep mai. A van mak tak, Rintluanga'n a rukin lo la chhuakin ka nu chu a lo pe nge ni ang a? Ka nu in la chhuak ngei ngei turin amah pe ngei ngei turin a vo nge ni ang? Ka ngaihtuah zui ta mai mai a, mahse chhungkua buai nuaih nuaih ai chuan tiin engmah chu rangka chak chhir thri chungchang chu Rintluanga bulah pawh chuan ka sawi zui duh ta lo. Chumi piah lama ka rilru ngaihtuahna awm ta chu chhungkaw nep tak rorelna fel lo. Chu mai piah lamah ka pasal chuti em em a nep, keimah ai pawha a nu tan zawk, tan satliah mai pawh ni lo ka pi in rangka chak thi ka kuta min pek ngei min rochun ngei. Lo ru chhuak a lo la chhuak a, a nu hnenah an pe leh duh ngat mai. Chuti ang pasal ka nei chu hrehawm ka ti a ka inchhir a, mahse inchhirin awmzia a awm tawh si lo. A nu ni a, keipawn ka nu a ni ve tho a, ngaihsak an ngaih hunah chuan kan ngaihsakin hmangaih an tul chuan kan hmangaih tur a ni a, buaipui an ngai nih pawhin kan buaipui tur a nih lai a. Chutiang a ruk a ral a Rintluanga chu ka lakah a che duh chu a mak ka tiin ka rilru nain ka thinlung a na khawp mai. Ka rang ka chak thi ngawr ngawr kha ka thlak hleh vang lam ni loin engtin nge a nu nena kan inkarah khan khatiang khan a ruk a ral a chet theih lo ngai tak rawh. Ka sum dawnna hi kan chhunzawm zel ang a, theihtawp kan chhuahin hna kan thawk zel ang a, sum leh pa hi inchhungah hian ka theh lut mai mai tawh lovang. Tichuan rang ka chak thi chu ka lei ve in ka tuak ve ngei ang, keimah pawisa ngeiin ka lei tur a ni. Ka ti ve ta, tichuan theihtawp chuan hna kan thawk leh a, ka sumdawnna te kan chhunzawm chho zel a, tichuan pawisa te khawl chho zelin ka nu leh ka pa te hnenah ka pawisa khawl chu min belh chhah sak turin ka ti a, tichuan ani pawhin min khawngaihin min belh chhah sak ve a, chu chuan rangkachak thi chu keipawh chuan ka lei ve ta ngat mai. Chutia rangkachak thi kan lei ve ta ngat mai chu ka nu leh Rempuite chuan min thik em em a. Rintluangah chuan a inhlawhna te a nu hnenah theih lut lova ka hnenah pawisa a ruka min pe a rangkachak thi chu min tuakpui a an mawhpuh a. Tiang chuan chhungkua inhauh buaina thleng chhoh leh ta. A tawpa tawpah chuan kei pawh ka ning ve ta deuh a, ka nau neih a lo hun chho dawn bawk si nen. Hetiang ringawt mai chuan rilru hah thawpik reng rengin nau ka hring chho ang a, nau han hrin chhoh phei chuan chhungah deuh ka che thei dawn lo naute, mahni ten ka buaipui thei dawn bawk si lo. Hetiang. Mihring fel lo lutuk, misual lutuk kiangah ringawt mai hi chuan engtin nge naute ka nei thei ang ti a inngaihtuahin umm ka nau neih hma chu khawnge kan tlan anga keimahni in lamah hun kan hmang hrih teh ang tiin thuthlukna ka siam ta ringawt mai. Ka lo raipuar lian chho bawk si nen ka nu leh ka pa te ka chhungte pawhin min khawngaih ve deuh a, a chumi tumah erawh chuan umm a i rawn hahchawl ni mai rawh se an ti a, tichuan kan in lamah Nau kan va nei teh ang tiin thinrima thin ura haw tur ang pawha insawi lovin tha te te chuan ka pasal nu leh pa te bulah chuan ka sawi a, ka nu chuan a rem ti vak lo a, mahse ka pa erawh chuan a lo rem ti thung. Tiang chuan kan in lamah chuan ka haw ta a, chutia kan in lama kan haw anga nau nei tura kan kal chu Rintluang a rawh a lungawi chiah lo, mahse lungawi lo eng ang mahse engah mah ngaih ka tum tawh lo. Tichuan, hun a lo kal zel a, naute te kan han nei chho. Rintluanga pawh in lamah chuan rawn kal tam lo khawp mai a. Tichuan, naute te kan han nei chho a, kan han ziah awm chho zel a. Ka nu leh ka pa chuan haw leh turin min ti a, mahse keirawh chuan haw chu ka duh ta lo. Haw ka tum tawh lo ka ti ta bur mai. Engkim a chhan leh vang tun hmaa ka sawi duh miah loh. Kan chhungkua, ka pasal chhungte lampang chanchin, an bula ka sawi duh loh zawng zawng chu chumi tumah chuan kei pawh chuan ka sawi chhuak ta vek a. Rangka chak thi ka duh em em na chhan zawng zawng te, ka aw em em na chhan min lei pawisa min thawh belhpui tura ka ngenna zawng zawng chhan te, engkim mai chu ka sawi ta vek a. Ka piin rangka chak thi min rochun chutianga ka pasalin a lo la chhuak a. Ka nu lo pek leh dan zawng zawng engkim chu ka nu leh ka pa bulah chuan a kip a kawiin ka hrilh ve ta vek. Chutiang zawng zawng kan hrilh tak hnuah chuan ni pawh chuan min hrethiam ta a. Kan tih kha chhungkaw mumal lo lutuk an ni kan tih kha. Umm tun chu i harh chhuak ta bawk a, a i thu thu ni rawh se a pawi lo ve. A fa pakhat pawm thlei chung ka chu a rei hleinem. Ka nu leh ka pa te pawh chuan a tawpah chuan ti ve thei ta a. Tichuan Rintluanga pawh chuan mi rawn ko zui ta lo va, mi rawn ngaihven zui bawk hek lo. A nu leh pa ten an fuihpawrh nge, ka nuin a fuihpawrh ta nge ka hre tawh bik lo ve. Tiang chuan Rintluanga nen chuan engmah nupa inkara inhauh buaina leh khatiang em em awm lem lo khan a tawpa tawpah chuan kan inthen a, bungrua te kan la vek a, makin min kaltir a. Tichuan zalen takin hringnun bul mahni a tan thar ve leh turin Kei pawh thutlukna siamin chu ka thutlukna siam chu ka zui chho ta a, ka inchhir loh hram ka beisei. Chhungkaw mumal lo lutuk, inkaihhruaina tha awm lo, thatchhe bawk si, hma lam pan chakna nei lo, hmasawn chakna nei lo chhungkua a khawsak ve reng kha nuam ka ti tlat lo a ni. Rintluangah khan indan te tal kha duh ni seng chuan a ziaawm deuh tur hi nia, a duh tlat bawk si lo. Tichuan hun a lo her liam chho zel a, naute pawh a lo changkang chho zel a. Kei pawh kan intuai hnum chho leh chu a tawp a tawpah chuan Rintluanga zawk chu lungleng zawk atangin ani chuan kan inthen chutiang bungrua te kan tih fel vek tawh hnuah chuan. Mi rawn ko ve leh ta a, mahse, ka nu leh ka pa ten haw leh haw loh chu i thu thu a ni an tih ve tak tlat avangin ka thu a nih chhung chuan kei chu an inchhunga kir leh tur chuan ka haw tawh dawn lo. A Rintluanga hi ka nei tawh dawn lo, ka dam chhung hian ka nei tawh dawn lo a ni mai, chu chu ka thutlukna ni rawh se tiin ka nu leh ka pa bulah ka nu leh pa bulah pawh chuan thu tawp ka sawi ta hmak mai. Chutiang a nih takah chuan ni pawn min tir min nawr lui lem lo va, tichuan Rintluanga mai ni lovin a chhungte midang palai te pawn rawn tir a min rawn ko a, mahse kerawh chuan haw lo turin thutlukna ka siam fel ta hmak mai. Aw lehkha tih zawng kha kan story ngaihthlak theih chu lo ni ve leh ta. Min lo ngaithla tu ten zavaiin lawmthu ka rawn sawi a hun hman nuam vek awle.